helai mun hi Isua Krista vana alon na mun nia an soya ni a tuna hian helai mun hi uluk taka ven hi mani a helai mun a hian Isua Krista kha vana alon chawa hei biak in chung te pawh saw kan hnungah sawn a awm a hetah hian Isua ke hniak ni awm ang te pawh kha an siam a hei hi hian helai kal thei chuan an tlawh chak ber pakhat ani thina tong trai na te an nei a hian kan hma mi hi hei hi lan thak na hmun te ani a he tlang atang hian Isua kha wala lak chawin a awmani helai hmun hi Sri Jeremy te ponan han chui dana chuan Isua vana alo na ngei kha ani an ti a hei a leilung te kan han rap ve a pathian zara avan nei thak le ani